Awle Zothlifim chhem channel ngaithlatu leh thlirtute zawng zawng in zavaiin chi bei vek ule. Umm tunah hei inthlan inthlanpui kan hma bakah kar leh mai khian inthlan a ni dawn tawh a, chutah chuanin ah kan ram ka hmuh dan leh ka ngaih dan tlem zawng ka sawi ve ang a, tichuanin umm in ngaih dan comments lamah te in rawn la sawi ve dawn nia. Umm engpawh in se hei kan ram min lo hruai tawh tu te kan en hianin mi thenkhatin hmasawn a awm lo lek ang ten an sawi thin a mahse langin hmasawnna chu a awm ve teh reng e amaherawh chu sem ringawt hianin mi eh min enkawl a a tum pawh an tum bawk a a chang chuanin a lei pawh hi min lei hial thin ang mahse angin chumi chu kan dam khaw chhuah pui lo reng reng hi a lo ni a. Aaa kan dam khaw chhuah pui zawk chu umm keimahni remhriatna hmanga eizawnna kan va in dap chawp a kan kut hnathawh ang chi zawng zawng hi hetiang hi kan lo dam khaw chhuah pui daih zawk mai hi lo nia a sem a sem a thlawhna dawn ang chi hi chu ehh a hlut dan hi a nep bik maw nge eng nge dan ni ve ang. Tichuan ka vei em em mai pakhat leh chu office lian ang zawng zawng te hi hei zirna in sang zawk te damdawi in lian leh tha ang zawng zawng kan khawpui Aizawl ah hian a awm fai vek ringawt mai te hi ah ka ngaimawh thin a ni thintlang mi zawng zawng in kan pan khawm a chutia kan pan khawm ruih ruih tak si ah chuan in engkim mai heng eh thlai bazar. Thlai chi ang zawng zawng hetiang te hi khawpuiah chuan a lut lo thei ta si lo a, chutia kan pan khawm ruih ruih si chuan khawpui hi a chep lo thei lo ringawt mai hi a ni traffic te pawh hi a zam loh na hi a awm lo reng reng chu chu nia. Engmah ngaihtuahna awm vak lem si lo a traffic jam awm lohna tih a traffic jam awm lohna state tih vel a lo au pui ve chiam chiam lampang kha a ni ngawt lo thil hi ngaihtuah tur awm alawm thil hi tih hmasak tur te hi awm alawm maw kan Aizawl khawpui hi chu thin darh deuh loh chuanin a lam ang an thlak khawp ang mihring kan pung chho zel ang a a lam ang an thlak dawn lutuk chu chu ni mai. Kha chen min rawn min lo hruai tawh tu te hian in min hmangaih tak tak ni se Zoram kan ram hi min hmangaih tak tak ni se damdawi in tha zirna in tha engkim mai hi tlang tinah hian a inhung fer fur tawh tur a ni ringawt mai a ni. Thiamna nei pawh in chuang nghek huk tawh mai a nih hi maw. Kalphung thar hi chu kan mamawh ngawih ngawih tih hian ka hria a ni. Chuan kut hnathawk tute hi han thlir ve lawk teh ang. Kut hnathawk tute phei hi chu kan khawngaihthlak awm leh zual vawr tawp leh lutuk a maw. Kan feh kawng kan huan kawng vela min chhawk zang khai thei turin lirthei te kan awt ve em em a. Kan phak ve tawk mi hausa te lirthei an khal hnuk chhawlh leh ah document pawh mumal mang tawh hlei lo te khan an lei ve a thlim haw ve em em second hand a nana chu siam kal reng lo ngai leh bawk si nen khawi ilo velah tlan chhuah duh nikhua te la awm ve a a bikin traffic police duty na hmun ah te tlan duh chang te la awm ve thin bawk si a. Chungah pawh chuan document a lo awm mal tawh si loh chuanin ah man hlau em em in test dek ti dik dekin an la khalh lut ve maw kan van khawngaih thlak awm thin teh lul em keini ang mi rethei kut hnathawk tan te chuan e khawvel hi ping fai vek ringawt mai ni kan dinhmun inthlau lutuk tawh te hi i vei ang u i vei thar ang u tih hi ka sawi duh ve bawk a ni. Ka sawi leh duh em em hi pakhat chu hei kumin sani 23 ehh general election a mla hemi in candidate ho te hi an naupang tlang ang reng khawp hian ka hria kum 32 bawr vel atangin a in tlar chho deuh ni hian ka hria ehh an thalai seng sawng khawp chuan ka hria ah upa te chu lo awm deuh pawh ni se. Ah heng naupang ih ang deuh kum 32 atanga in tan chho in kum sawm. thum nga sawmli leh li nga sawmnga inkar thleng heng te hi an awm nuk mai a an ni hianin an ni hi chuan ka ti teh ang ehh ram hrang hrang an zu dai zau si a ram mi ram thatna leh mi ram mawina mi ram changkanna zia an zuk hmu chiang si a khuti lai an zuk zin vahna ram vel atangin Mizoram hi an rawn thlir a rawn thlir si chu a rawn thlir chuan kan Zoram hi teh bawk sia maw a zim bawk si a world map en phei chuanin a kir ve zeuh ang hi ni mai a ehh khulai ram changkang atang a rawn thlir teh lutuk a. A siam thei a ni te reuh te a ni a siam thei a ni siam tham lek a ni tih an rawn hmu chiang si a chuvang chuanin vei em em ram a rawn vei ta em em a rawn vei haw chho ta em em a tichuanin m l a election hi an rawn fight ve ta ah ka ngai thalai te u i harh leh zual teh ang u. Chuan hei inthlan chu ni hnih khat bak awm ta meuh lova umm hei kan zirlai tam tak te bulah hei tunlai youtube ah te umm opinion poll an la a ngaihdan chi hrang hrang chi hrang hrang an han la kual vel a heng ah te hianin kan zirlai te hi chuanin ahh an ngaihdan ah chuanin kalphung thar z p m tih ang reng phut a awm a. Titu hi an tam ber niin a hriat a, amaherawhchu chu hei takah hian lawm ka hlauh ber chu mi thenkhat te pawh an hlauhin ka ring inthlang turin mahni khaw lam kha an pan leh sang sang ang a chutah an rilru thianghlim tak put sa kha leh eh an rilru engmah la tih bawlhhlawh loh ho kha an nu leh pa te ho te leh an thian rual tha tam tak te khan an lo kuai her leh ang tih ka hlau a ni. Mahse thalai i ram thatna tur hianin tang fan fan ang che. Keini hringfa minung pakhat ve mai hianin ram tana kan thil tih te hi a sang teh lua lo. Amaherawh chu i vote hlu tak i vote pakhat vang khan ram a tha thei. I vote pakhat vang khan ram a chhe thei tih hria la. Chuvangin i khaw lamah i haw hunah pawhin i rilru fim taka hmang la tumah inkuai her che suh se. Ram tan kan hnam tan vote thlak turin i khaw lamah haw ngei ang che. A nih leh phawt aw hnathawh nuam phawt ule.